Ka thil tawn. Tlangval e ti lo chuan thim tham leh thlarau lam thil hi ka ngaina teh chiam lo va, mahse hun awla ram kal leh chakai mei chher chhit tih vel erawh nuam ka ti viau ang lawi a. A hminga veng chhungah tlangval rawl thar nih chan ve takah chuan mithi inah riak tur hian inbul hnai nih chuan chhungte hian min tir ve ziah thin a, Ka riak fo va, hlauhna leh nuam lo tihna pakhat mah ka nei ngai lo va, rilruin a ngaihtuah lo bawk nen, han hlauhna lam reng reng hi engmah ka nei ngai lo va ni. Hman kum March thla ah khan kan thenawm lawkah hian mithi kan nei a, ka thianpa nen hian riak ve ila tiin kan riak dun a, zan mengrei chi ka nih bakah mutna han sawn thut hian ka muhil thei ngai mang lo va, Zan dar sawm leh a chanve ah chuan riak tur ho chu kan kim vek tawh a, light kan off a, mut pahin thenkhat an tih tih hlawm a, kan thian dun erawh chuan ngawi rengin phone kan sik dun melh melh reng a ni. Kan riahpuite tih tih thawm chu a reh telh telh a, sana kan han en chuan dar 12 a lo ri tep tawh mai. Ka thianpa ka va en chuan ani chu a lo muhil der tawh bawk. Keimah chiah hi ka meng tawh lo ni. Ka mut lah chu a chhuak lo nasa mai si a, ka phone chu ka dah mut thilh ka tum ve ta a ni. Mahse awmzia awm lo, ka muhil dawn chuang lo tih kha ka inhre chiang a. Inchung lam en chuan ka khap fuk fuk a, thawm lah chu a reh em em mai si a, keimah chauh chuan ka meng ta reng mai a. Sana ka en leh chuan dar 12 a pel deuh hret a, ka rilruah Ngaihtuahna duhawm lo deuh deuh mai chuan hmun chu a rawn luah tan ta. Mut hram ka tum a, ka thei thlawt lo va, ka zun chhuak lutuk zung turin ka tho va. Toilet lam ka kal kual vel lai chuan kan mutna bul lawk kawngkhar han chhuah pawnah va zun mai kha awlsam zawk awlsam zawk dawna ka hriat avangin pawnah chuan ka chhuak a, zan lai ngang a nih avang chuan thawm chu a reh tha khawp mai. Ka zung zo inchhung kan lut leh tur chuan mitthi thlalak pawh nan tar chu ka hmu thut mai bawk nen a lo nui sang mai a, min lo melh chiang mai bawk si a, ka phu chiang kher mai a, inah ka lut a nuam lo tih rukna ka nei tan ta, a men chu ka meng rei thin a, mahse hetiang em em a ka mut theih loh hi ka la hre ngai lo va, thil danglam a awm tih ka ring rilru hle mai. Mut chu ka tum nawn leh a, ka chhing lui a, ka rilru erawh chu a meng kawk thung. Chutih lai chuan thawm danglam ka hre ta. Kawngkhar hi kan vengah chuan mitthi inriahpuinaah kan kalh ngai lo tlangpui a, hemi zanah pawh hian kan kalh lo va. An kawngkhar pawh hi lian deuh tak leh rit tha tak mai a ni a, hawn leh khar zawng pawh nam liam mai chi ni bik lo va, kawngkhar chu Vawi hnih nam rik ngei a ni. Thli lah chu a thaw reng reng si lo va, bakah ka zun zawhah khan ka khar chip tha vek si a, ka mutna atang chuan ka han en thuak a, kawngkhar chu a lo inhawng kau vek tawh bawk a, a hnu deuhah chuan kawmthlang ui chu a bauh nghal thawt thawt mai bawk. Mihring kal thawm reng reng a awm bawk si lo va, ka ngaih chu tha lem lo, ka hlau ve ang reng khawp mai. Mahse, ka la inti pachang ve hram hram a ni. Chutih nak lai chuan kan mutna bula pa pakhat riak ve chu thawk leh khatah a rawn tawng vai a, a rak chel chul mai a, rilru chu a ti hahdam dawn emaw tih nak laiin a reh leh daih mai bawk si a, hetiang reng reng chuan Ka muhil dawn lo tlat tiin kan in chu a hnaih tho vang chuan chak deuhin ka tlan haw a, ka chhungte an lo muhil tawh ka kai tho ta tawp mai a, sawi tur chu a vang duh viau mai. Thla hrang han tih ngawt lah ka hmu ni zeng pawh ni si lo va, inah chuan minute nga pawh ka lo meng peih reng reng lo a lo ni si a. He ka thil tawn hi thla hrang ngei a ni e ka ti hauh lo va, mahse min zemtu hi awm a ni tih ka hre lo va, hlauh loh ka tum hle bawk a, mahse kei tlangval rilru hi a ti za ve pha tlat a ni. Ka thil tawn mak a nih ve miau avangin ka rawn share ve a ni e. Kum sanghnih kum kha ni tain ka hria. Ka nu hian leipui hmun chhe te hi nei ve a, school chawlhah hian ka nu chuan ka nunau hian min hruai ve thin a. Kan leipui hmun vauah hian lui te hi awm a, chutah chuan khua lum deuh chang chuan kan va inbual mai thin a. Vawikhat chu chhun chaw ka nei lai hian kan vau lui te ah chuan Naupang tap thawm leh mi tu emaw phun ri bul bul thawm hi kan hre ta a ni. Kan chaw ei lai chu kan han ngawi thap a, kan thlam bang lam thlak awng atang chuan kan vau lam chu kan han thlir a, tumah hmuh tur chu an awm bawk si lo. Ka nu chu thil awmzia kan zawt a, ani chuan engmah ni lovang a ti mai a, keini pawh kan ngawi ve leh mai a ni. Tlai lampang feh haw hun dawnah chuan kan vau luiah chuan ka u hmeichhia nen insil dai turin kan pan phei a, lui kan han thlen chuan tui lo tui lo khawh thla bul vela tui lo hling te chu a lo nu phut mai hi lo ni. Engmah hrethiam ve chuang hek lo le, kan inbual zo chu thlam lam kan pan phei leh ta mai a. Ka nu pawh chu haw mai turin a emah chuan an hna chu a lo rem fel ve mek a, tichuan kan haw ta a, in kan han thleng chu mak tak a ni. Ka u hmui chu a lo sawi nasa mai hi lo ni. Amah pawh chuan hrehawm a ti ngang mai a, chaw pawh ei hlei thei meuh lo va. Ka nu mang ang chuan ka u ka u mipa leh kan makpa chu a ko va, tihian thu a hrilh hlawm a, tawng miah lovin lo vau tui kha va dawh ula, In lo haw lamah pawh in rawn tawng miah tur a ni lo, tiin a hrilh a. A tuk zingah chuan kan lo vau tui chu an va dawh a, in an lo thleng a. Ka u hmeichhia an han intir chu mak tak mai hian a hmui sawi zawng zawng kha a reh hian a reh nghal vek mai ni. Ka nu chuan ti hian a sawi a, Kan lo vau a tui kha sih a nih kha, a tui pawh tlemin a al kha a ti a ni. Ani phei chuan thawm kha a lo hre reng thin a lo ni. Tunge ni ang? Ka hnaih ve tak tak hi min boral santu hi an tam tawh em em a, pakhat phei chu a dam lai pawh min tih thaih hrat em em mai hi ni a, min boral sanna pawh a la rei lem lo va, nikhat chu ka pitei a zin dawn avangin ka putea'n a lo riak thla rawh min ti a, ka zuk riak thla a, mikhual khumah min mut tir a, ka mut hnuah Ka mutna ngai lo a lo ni bawk nen ka muhil lawk thei lo va, ka earphone ka phawrh a, hla ka ngaithla ta a ni. Rei vak loah chuan ka hriat loh hlanin ka lo muhil a, ka beng dinglam bulah hian phun serh serh hi ka hria, ka harh hlawlh mai a, hla a lo la in play a, a mak chu ka ti ve khawp mai. Light an lo off vek tawh a, hla chu ka off a, Ka zun chu a chhuah deuh vang chuan ka tho va, ruah chu a lo sur nasa mai a, trek chu a tla deuh reng bawk. Choka ka phei chu kan phone kan phone chhe dah chu a lo eng va va mai a, light ka on phei lo vang chuan pawi ka ti lem lo khawp a, ka zung zo chu ka mu leh ta mai a. Ka pitei a lo haw hnuah chuan kan in lamah ka chho leh ta a ni. Choka lamah keimahin ka mu a, Mi dang zawng room lamah an mu a, in pahnih kan luah kawp a, pakhat zawk choka ah kan hmang a, pakhat zawk room ah kan hmang a ni. Zan rei dar 15:05 velah mut ka tum a, ka T_V en lai chu ka off a, cable ka phawi bawk, kawngka chung lamah ka kal a, ka mu ta a ni. Zing dar ruk velah ka nutei tawng rin min ti harh a, TV pawh in off na nge a rawn ti a, ka hawi chhuak a, HBO channel a lo inchhuah a, ka nutei chuan a remote atangin a off a, chu veleh ka nute engtin nge i lo luh ka ti nghal a, ka nutei chuan kawngka pawi kalh hlei nei em tih ringawtin min chhang a, engmah chu ka sawi zui duh lem lo, khat atang khan thla hi an awm ve tak tak tih ka hre chiang a, ka u boral ta kha kan bulah hian a lo awm ve reng tihna em ni ang le? Thil mak Mahnia kan TV en laiah thil mak deuh mai rawn lang zuai mai a, chu chu snake man a ni. Chu chuan ka ngaihtuahna chu a luah a luah chaw hma thak mai a, kum sangkhat zakua sawmnga pathuma Burma sipai a han chang Pu Hrilliana'n hetiang lam hawi chanchin min hrilh ka hre chhuak hlawl mai bawk. Lua kel sam to zet a tar tawh chuan a tawn ni chiah lo mah se a thianpa in a hrilh a ni miau va, a mak em em ka tih sak ta ngawt mai ni. Heti hian a sawi a, Burma rama kan sipai tan laiin China kan kap a, kan ram mu a, chutah chuan ka thianpa in an khua thil thleng a sawi a, nikhat chu ka thianten sakhi an chang a, an riah chilh a, an hlawhchham a, ramar pakhat an man a, chu chu An buk kiangah ar changkawm ar changkawm kung an kit a, a zik leh a rah chu ramar sa nen an chhum hluah mai a. A sa chantuin sa sah chhan atan ar changkawm kung a hmang bawk a, a sa pawh a hring nghulh nghe nghe a ni. Tichuan an han ei a, an ei zo chu midang pahnih chu an luak chiam mai a. Pakhat zawk chu a hmunah thi nghal a ni. Pakhat buk nghak zawka chu a rum a, a let tup tup mai a. Ka taksa hi a thak huai huai mai tiin a inhniahna chu ke zungpui tiat tiat hian a rawn bawk chhuak a, a dam la awm chhun bera chu zual ko in khaw lamah a tlan haw thei ta hram a ni. Khua luh hnuah chuan a sawi tur a sawi zo chiah chu a tlu tawp mai a, a thi ve nghal a, a sawina hmun lam pan chuan an tlan khawm a, taksa inhiat chiama chu a kawnga chin hnuai lam rulpuiah a lo chang hman tawh a, thi pawh a lo thi fel der tawh. An zawn haw tur chu kawlpui thiamin khaw chhungah lak luh a rem tih loh vangin ramhnuaiah an phum ta a ni a ti a ni. A sawi a sawitu khan a sawi thiam em bawk a, ka awisak lo chuan kan inbauh ka hlauh deuh vangin a ni mai awm ang e ka tihsak ta ngawt mai ni. Chakma tlangval pahnih dawi hlum a ni. Bai Vi Kung te a kum sanghnih pahniha thil thleng a ni a, Chakma tlangval Indumawi kum 32 leh nula pakhat hi inngaizawng em em an ni a, He thu ziaktute inah pawh an bazar haw lam hi an chaw lut fo thin a, an hmel chhe lova an ngo dun a, an inhmeh hle mai a. Chutianga inhmangaih tak leh innei ngei ngei tura beisei an nih lai chuan mak tak maiin nula hian Bangladesh-ah pasal a nei ta daih mai le. Indumawi khawhar takin a awm a, tumah a kawm lova, tuma'n an kawmna hek lova. A bazar kal te hi a mal thei em em a, khawhar rukna nasa tak a nei tih chiang takin a hmuh thei a ni. A tawng tam lo va, zawh ai thui thui a chhang ngai lo va, aw leh ai hi a chhanna chu a ni mai awm e. Thla khat zet mai a bazar kal hmuh tur a awm tawh lo va, Hun a kal zel a, a hmel rawn lang tik ni reng chu a awm tawh lo va, kum khat vel an reh a, a rilru pawh a lan tawh loh hnuah chuan an khua atangin zual ko an lo kal a, an thu rawn thlen chuan thin chu a ti thawng ngei mai. Indumawi Chakma chu tukin tukṭhuan ei hun lai velah khan a thi a, tih thu an han sawi chuan mak tihna a lo lang nghal a, engvanga thi nge a nih tih chu hriat chak ber a ni ta a ni. Indumawi thih darkar awm velah hian khaw dang daih mi chakma tlangval pakhat kum 26 vela upa chu mak tak maiin a thi ve bawk. Ni dangah chuan an khua mi chu Indumawi thih chhan te zawh chian a ni a, he thu ziaktu hian a chakma thian Simol Kanti Chakma chu a zawt a, Simol Kanti chuan amah Indumawi leh a thianpa chu Bangladesh-ah thla khat an cham hnuin an lo hawng a, mahse an lo haw hnuah hian nasa takin an dam lo va, bawlpu an ruai thin tak nain an bawlpu rawih pawh chuan tihngaihna a hre bik lo a ni. Rei tawk fang a ngawr hnuah a thi ta nih kha, a thih dawnah hian thiin a luak a, chau tak chungin thiante u, kei chu ka thi tawh dawn a, tikhan ang ni chu hlim deuhin lo awm ang che u, a tih hnu rei lo te ah chuan a tlu hnawk mai a, a chat zui ta a ni a ti a ni. A thianpa pawh hi Indumawi zuia Bangladesh a kal ve a nih avangin an thih ni a inang a, ani erawh chawhnu dar khat velah a thi a, a thih hma hian ani pawh bawlpu hnenah hruai a ni a, mahse beidawng takin an let pui leh ta a ni. Engna nge nia tiin min miin an zawt a. A kalpuite chuan an sawi tha duh vak lo va, A, a natna hi a khir deuh a tih chauhin an sawi a ni. An thih chhan an sawi zel danah chuan kha nula pasal khan Indumawi leh a thianpa kha Bangladesh a zin turin an sawm a, ngaihthat lohna nei lem lovin anni pahnih pawh chu an kal ve mai a, Indumawi bialnu hluite inah chuan an innghat ta. Chumi an lo haw chu an dam lo ta a ni, an ti a ni. Indumawi bialnu pasal khan bawl pu ruaiin dawi sa a nei tir a ni, an ti bawk. Mihringte pawh hian an liak ve thin. Angelai te awmna khua chu chumi zanah chuan a reh hle mai a, mahse an khua hi a ralmuangin thenkhatte phei chuan kawng pawh hi an kal tha fumfe ngai lem lo va, Chu bakah a tlangpuiin mite chu an meng rei vak lo bawk. Chumi zan phei chu zan dang ngaina reh leh zual emaw tih mai tur hi ni a. A chhan chu an inbul hnaia State Prison atang chuan mi tang tlan chhuak a awm vang a ni a. Tanin atang chuan aurinnain khawchhung mipuite hriat turin mite chu zan lamah an kawngka te kala fimkhur turin an chah mawlh mawlh mai. Pawn pawh chhuak lo turin an au ngun hle a. Angelai pawh chuan a hlau khawp mai a, kawngka pawh chu a kal hmiah mai a, chutiang chu a thlen fo vangin jail bul hnaia awm chu a ning thei hle reng a. Mahse, a nu leh pa thu nih miau vang leh a khua tein inluah man te pawh a tlawm deuh vang pawha awm an ni a. Chumi zanah chuan Angela-i nu leh pa te anniversary ni a, khawchhung lamah an nupa chuan Lawmna neih chu an tum ur sun hle mai a, Angela-i chuan kal lo turin a ti ngial thin a. Mahse, engmah hlauhawm loh thu leh police tam tak zan khuaah khawlaia an vah vel tur thu a pa chuan a hrilh a. Chu lovah ui palian tak mai Samson an vulh bawk a, Samson hi an duatin Angela-i nau ang mai hi a ni a, a fing a, a lian a, a chak tha em em bawk a. Chumi ni avang chuan Samson nen chuan lo awm mai pawh chu a hreh ta bik lem lo a ni. Tichuan, a nu leh pa te chu motor ah chuan an chuang a, Samson-a hnenah chuan Angela chuan, Ho mai mai thin mang e, a ti bal bal a. Samson chuan a pi tawng chu hrethiam awm tak hian a bu ve nghut nghut a, a nu te chu an thlir liam dun ta a ni. Inchhungah chuan an pahnih chuan an lut ta, kawngka chu a kalh nghal a, tunang jail tang tlan chhuah zanah kan pahnih chu min kalsan hi chu a at thlak khawp mai tiin Samson chu a zuk en a, ani pawh chuan a pi thusawi chu hre ve ni awm tak hian a lo hawi chho ve hah mai a. Room lamah chuan an pahnih chuan an inzui lut dawn ta a ni. Khumah mu chung chuan TV chu an en a, a lo muhil dawn suar suar a, a harh zawk a, amah a awm a nih avangin Samsona a khum hnuai mu chu ngaihthat nan a kut chuan a zuk dap a, ani chuan a lo liak a, Angela-i pawh chu ngaihthat takin a mu ve leh ta a ni. Reiloteah chuan tuifa ri keuh keuh chuan Angela-i chu a ti harh a, a ri chu ring lem lo mah se a ninawm em avangin a tho va, choka lamah chuan a phei a, choka tui herh hawna chu a lo far bawk si lo, a herh nghet a herh nghet lui ta tho va, tuifa ri keuh keuh pawh chu a reh ta. A mut a chhuak bawk a, khum lampang chu a pan phei leh nghal a, a ui khum hnuai a mu chu ngaihthat nan a zuk dap leh a, ani pawh chuan a lo liak leh a, Angela-i chu a muhil leh ta a ni. A mu a mu nghet tan dawn chauh tihah tui chu a far ri leh ta keuh keuh a, thinrim deuh hian hetiang teh hrep te chuan kan mu thei nang mawle ti bal ti bal bal chung chuan a khum atang chuan a zuang tho va, mikhual buan in lam chu a pan phei ta a ni. Bathroom a hnaih chuan tui far ri keuh keuh pawh chu a ring sawt mai a, kawngkhar chu a hawng ri sawk a, chutah le amah chuan chakna reng a awm ta lo, a tha chu a khur hlawk hlawk mai a, bawk vakin thei leh thei lovin a kir leh ta tawp mai a, bathroom ah chuan Samsona chu a letling hian ril tla purin a lo inkhai a, tui far ri keuh keuh kha Samsona thisen chhuat a far ri lo ni. Bathroom bangah chuan Samsona thisen chuan mihring pawh hian an liak ve thei tho tih hi a lo inziak kuau mai a, a ṭe ta chiam mai a. Chutianga a ṭe lai chuan bathroom darthlalanga a hnung lama thil lo lang chu a hmuh hnuhnun ber a ni zui ta a ni. He urban legend hi sawi a hlawh hle mai a, a chang chuan nu leh upa lam te tih ṭhaih a, A tih thaih a, a chang chuan tleirawl lam te an ni a, Angela-i te ang rual vel hi darthlalanga a thil hmuh kha chu eng pawh ni se, i muthil hmain i khum hnuai en hmasa thin ang che. Fiah ngam thla hrang. Inleng hi ka nei ve zauh zauh thin a, thian ngaina mi ka lo ni bawk nen, zanah meilum ai pahin kan titi thin a, An thil tawn nuih zat thlak tak tak te an sawi a nuam kan ti thei hle thin a, tuna ka sawi tur pawh hi thlasik lai meilum ai pa ka inleng thian te thusawi a ni a, ngaihthlak nawm zawk theih nan ka tawn angin ka rawn sawi ve mai dawn a ni. Ka thi nge ka dam? Thanpuia kan tapkila thupa chuan a thil tawn a sawi hmasa ber a, tum khat chu kan nula rimna thlahrang leh thil hlauhawm hlir kan sawi a, a huho na nana chuan sawi lo nuam phian mai a, rilru chhungril tak chuan kan hlau ru deuh hlawm, thiante bulah chuan hlau bik nih kan hreh theuh va, a khah tawkin kan nula rim chu kan tih thaih zauh zauh bawk a, kan nula rim lah chuan hlauh tak te hian a hlau va, chu tak chu nuam kan tih ber a ni bawk si a. Sawi tawh su, ka hlau tak tak a nia tih pawn nuam kan ti sawt mai a, zan dar 12 thleng kan sawi kan sawi zui a, i ṭin tawh mai ang u, zan a rei ta lo mawle, kan nula rim pawn a mumangah thlahrang a hmu hman lovang chhuah pahin kan ti zauh a, kan nula rim lah chuan sawi ziah tawh suh, ka muhil ngam dawn miah lo a ni aw a ti a, kan nui chhuak bawk bawk a, ka thiante nen chuan veng inang lo theuh a awm kan ni a. Kan inmang tha sap sap a, kan peng darh ta a ni. Thian ho ni lo mai la, mahni a han kal takah chuan veng kar te a lo khat ve deuh bawk nen thla eng bawk si lo va, ka rilru ah chuan hlauhna chu a rawn awm tlat mai a, ka ke pen te chu a buai riau mai leh nghal, eng emaw tawk dawn tlata inhriatna ka nei a, a chang leh chak deuhin ka kal a, ka ding leh thut thin a, a thim bawk si a, khawhmuh chu a tawi tak mai a. Thui vak lo ka kal leh chu Pu Sawma te inah chuan thawm ka hre ta tlat mai le. Ka ding nghal chawt mai a, hlau tak ka ni. An in chu hlau chung chungin ka va en phei dek dek a. Tukverh eng chiang mang lovah chuan thil dum che deuh zauh zauh ka ka va hmu tlatin ka hria. Vawi leh khatah tukverh a rawn inhawng thut mai i. Ring zet mai hian tut a rawn ti thut mai a, ka let nghal tawp mai. Ni khaw hre loin rei lo te chu ka awmin ka inhria, ka indap chiang a, ka thi emaw, ka thi emaw ka inti a, ka lo la thi lo chu a lo ni. Hlau chung chungin tukverh lam chu ka va en leh hram a, ka thin chu rim lutuk. Tukverh hawnga pa ber hnap ni lek chu lo niin tun thleng hian perh pawp ka la chak a ni. Ka ruang phurh a tho leh. Kan tapkila thu ruat sanga ngawi reng a lo thu ve chuan a thil tawn a rawn sawi ve nghal a. Tlung vela kan awm lai nia heti hun lai hian chhungkaw hnih chiah kan khua motor nei kan awm a. Kei chuan tunlai 407 ang deuh hi Suaraj an tih mai chu ka khalh thin a, zan khat chu dar sawm velah ka mu a min kai tho va, Aizawlah ruang dah ngai a an rawn ti ta tlat mai le. Motor nei ve dang Pu Thangluai te jeep lah chu a chhia an ti bawk si a, tlawm ngaihchhuah chu a ngai ta tlat mai. Malsawma leh Rohlua ka thiante ka sawm a, an lo pe ve mai bawk a, kan ruang phawrh hi dumka ruang a ni a, kan khawbul kuaria lungina a delh hlum a ni. A lu chanve chu a hek duai mai a, kan uaime ten kuang hmanhmawh takin an siam a, puan lian deuhin an khuh zut mai a, an camp pui ber Aizawl daiah dah thlak tur a ni a, dar 11 kan chhuak tan a, boruak lah chu a vawt viau leh nghal, kan rilru ah chuan hlauhna chu a awm lem lo va. Kan tlan chak deuh bawk a kar lovah tuikhur hlu kan thleng thla ta der mai. A vawt bawk nen intihlum nan tiin zu kan in a, kan titi tui ta khawp mai a. Motor a kan luh leh hnuah pawh chuan tawng chu kan la inchuh nak nak hlawm a, kan inngaihsak bar lo ni ber mai. Mahni duh zawng zawng kan sawi thla mial mial a, bung bangla kan thlen meuh chuan nguai lamah a thawk tan leh ang chu kan ngui kan ngui nghiai hlawm a. Kan mut a chhuah thu kan inhrilh chhen tawh mai i, vawi leh khatah thawm a rawn awm ta, ka motor chung chu a inbeng ri ta dawt dawt mai a, kan phu chiang lutuk chu kan tlan liam hman tep a ni. Hnung lam hnung lam kan hawi zawk a, motor hma lam kua a hnung lam en theihna kan va bih nak chuan dum deuh palian ve tak mai hi a lo ding zur mai a, ka motor lu chung chu a lo beng dut dut mai. Motor hnung atang chuan a hma seat kan awmna lam rawn phei tum chuan a rawn ban zuau zuau mai a, ka hlau lutuk chu chak mang khengin ka tlan fua fua a, enge ni ta ang le? Ruang chauh kan phur kha a ni si a, Rohlua chuan a va bih leh dek dek a, kan ruang phur khuhna chu a lo inhlim ve bawk si a, chutah le a ai ring mang khengin motor chhung chu Motor chung chu a rawn beng ri leh ta, aw thum deuh chhur mai hian, Ding teh u, a rawn tih ni hian ka hria, ka hlau telh telh mai le. Motor chu a ai chak leh zualin ka khalh a, engtin nge accident lova zema bawk dai kan thlen theih pawh ka hre tawh lo va, vai camp chu kan thleng hlawl mai a, Min lo hmuak ve thap mai hlawm. Motor hnung atang chuan rang mang kheng a rawn zuang thla nghal an awm a. Kan chhuk thla nghal a, palian zet mai hi kan bulah chuan a lo ding reng mai. Ka hmu thut chu ka tawlh let nghal dawrh mai a. Hlauh teh reng nen, nati ngei din duh lova a la rawn ti zawk zamah leh nghal a. Chu paliana chuan tuikhur hlu tang khan nangmahni be lem lovin ka lo chuang a, nangni lah kha in rui ropui bawk si a, Bung Bangla bulah khan thli thawiin in thil phurh a rawn chhem len khan kuang ka va hmu hlawl mai a, keimah maina hnungah ka chuang bawk si a, ka hlau bawk si a, a thim ang reng nen ding teh u tih pahin motor chung ka rawn beng thin a, in tlan chak telh telh leh nghal a, rawn lawn phei ka tum a, ka thei bawk si lo. Ka hlauhna ka laiin a rawn ti ta mai a, hlau leh hlau kan nih tak ber chu. Vai camp kawtah kan nui tlang ta Vai camp kawtah kan nui tlang ta ṭiah ṭiah mai a, a palen teh reng nen mitthi ah chuan dawi ve tak a lo ni. Palian leh hang zet mai aw thum chhur hrang hlau ve tak a lo ni nek mai le.